Esther Hnamte hi a hming pum chu Esther Lalduhawmi a ni a. Kum 2016 June ni kua khan PR Lalawmpui leh Pu Lalrinenga te inkarah an fa naupang ber ni turin a lo piang a. Esi hian pianpui unau pahnih neiin a upa ber chuan kum 2011 June ni 25 khan vanduai thlak takin chatuan ram min lo pansan tawh a ni. Tunah hian a unaupa neih chhun Samuel Vanlalhruaia kum nga mi nen chuan a nu leh pa te thlazar hnuaiah an khawsa ve mek a ni. A unaupa hi pawl khat zirlai chauh la niin amah erawh chu a la naupan em avangin sikul an la kaltir hrih lo va. Tihian Pathian fakna hla te sain a nu leh pa te support na zarah beisei leh rin phak bakin tun dinhmun a lo thleng chho ta a ni. Kan tunlai boruak avangin keini Lunglei lamah kan zin hman si lova, Lunglei lama kan thian ten tlawm ngaihchhuahin tihian kan aiawhin an thil pek tur te an lo lei a, an chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Esi te chhungkua hi Lunglei a cheng an ni a, a nu leh pa te hi Kohhran leh khawtlangah pawh mi tangkai tak rawngbawlna tuipui mi tak an ni a. Amah Esi ngei pawh Pathian thu leh hla te han phak ang tawk tawkin an kai hruai thin a ni. Tin, Esi hi tunah hian Sunday sikulah beginner zirlai a ni bawk a ni. Hei Zo Inspiration YouTube channel family atangin kan rawn kal a, amah a neitu pa taka hi Emmanuel a nia, Aizawl lampang mi daih a nih avangin i a aiawh a family member kan nihna ang zawnah min rawn tir a, Zo Inspiration atangin thil pek rawn pek ve hrim hrim kan duh a. A zai thin a hei heng te hi music video te la siam leh dawn sia a keng leh duh dawn bawk sia kan tia hei teddy bear te kan rawn lei a i duh nge hei hi a lo ding la a nih leh tikhan aw a lawm a fel a nia ai pawh hei dah rih la tiraw hetah dah ding leh la ding leh la teddy bear. Lalpa, kan beisei piah lamah hei a hla avangin mi tam tak te ngaihven te lo tawh te hi kan phu lo a ni. Keini chhungkua hian kan phu lo tih kan hria a, kan lawm em em a, hei hi nangmah avanga kan chan a ni tih kan hria a, Lalpa i khawngaihna kan chan a ni tih kan hria, kan lawm i lawm thu kan hrilh a che. Tun hunah hian hei Thil pek te hlanin Mizo Inspiration lam atang te pawhin hei helaiah kan inhlawm takah te. Kalpa min hruai na hi thuin ka sil seng daw lo ka zai le ka ban phar te zawng pawh hian a hmangaih an sil seng lo. Esther-i te chhungkua hi mi khawsa thei tak chhungkua an ni bik lem lo va, a pa hian taxi te khalhin hna a thawk ve thin a, a nu erawh chuan dawr te siamin theih tawp chhuahin sumdawngin hna a thawk ve chang chang thin a ni. Chutiang chhungkua atanga tun dinhmun a lo thleng thei hi Pathian malsawmna tih loh rual a ni awm lo ve. He video kan buaipui lai thleng hian AC hian music video puitling pasarih lai lo siam tawh a. A fak hlasak tam zawk te chuan mite thinlungah nasa takin hna a thawk a. Nula leh tlangval pitar putar mai bakah a rualpui naupang te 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 thleng pawn a zai hi an hlutin an ngaithla nasa thei em em a ni.